Hmasa nu te in chu khawnge hmasa nu te in kha. Hmasa nu te in khawnge. E ngaw lo saw lamah saw lamah an awm tawh tak alawm. Hei vang taikhawr a ni a a kawng hi step hi chhuk tha khawp mai a hei tukinah tui lian eh report te awm em tih te hei VC lam nen kan han kal ho va eh inthiar chhuak thar lam zel te a kha in update zel a ngai a hei hi eh kawi te an ti mai a an in a ni a hei hi hniam pawl kha a ni a. Helai pawh hi a phei tui hi khauh khawp mai, a rawn san zel chuan in hi a la mai thin a ni, hma pawh khan lo la fo tawh a ni. Hei helai hrui zenah hian thlung tap mai a tihian a banpui an vet kual a, tihian eng emaw chen chu chhan ve ang tih tur a ni, eh khu in rel lai te saw lai sawn marboard. Mahnia marboard hi len an rawn ti ringawt a, a lo len chiah lo a ni hei marboard te pawh an rawn tung hnai riau ruau tawh khawp mai. Tuna kan awmna hi no fishing zone area vek a ni. Hei ti hianin lui hnar lampang boat ni ve thung a, an ni pawh kha bazar rawn kal an nih ngei ka ring. Helai hi chu a awih a hmun hi awih deuh bawk a sang ti hian a han eng lo deuh bawk a tui pawh hi thuk hma em em mai a hei tunah pawh hian tui hi a ri vut vut mai a ni a khauh tihna a nih ber chu umm helai te pawh hi ko hi chu san chu la sang deuh helai pawh hi hlauhthawn awm a hman loh tur a ngai ang tiraw. La awm lo tur a ngai ang tawh umm a tawng hre vak lo a ni e hei tengge nau hei pu Mawia te tengge nu leh pa te ni hi inchhung te in pui ami ai ka lam pui lo e aw hei mi maw aw tuna te maw aw ka ka pui ni aw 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 umm an fel an fel khawp mai hei nupa in nangmahni kha inthiar tawh maw aw thiar tawh E nimin ah khan an inzawn kha kan kal ta lo nimin tlaiah kan zuk fan khanin kan kal ta lo va. Chung atangin hei kan han thlir thla a, marboard pawh an rawn thlung hnai ruau ruau tawh khawp mai. Tihian tui hi a dil phei zel a kawmthlangah hian khu lai khu Tengge Colony kha ni ta a ni. Vak tlawh pawh ngaihna awm lo nimin tlai lamah kha chuan a va la dai vek thei a hei nizan lam rawn len dan hi a pui riau mai tunah hian dar kua vel chiah chiah a ni a tisawn saw saw Madonna te in niin ka hria a. E tengge te in awm dan hi ka hrethiam ve chiah lo e a ka la khat bawk a tihian hei a dil phei zel mai a tihian hemi dil phei zel a hi tihian a piah thlang lam nen licheng field hi a hual ta a ni chu chu saw lampang forest kai thlang lampang atanga rawn kawrh nen khan eh a insuihfinna thin kha a ni ta a, chumi rawn suihfin sang zel chuan eh Tlabung bazar bungkawn a liam bazar kawn a liam tia tui lian chungchang kan sawi rik a kan sawi eh dan thin kha a ni ta a ni tikhuan. Licheng field sir lam han chhuk en deuh hian a hriat ta khawp mai saw lai lianpui saw Licheng indoor stadium a nia badminton khelhna hmun a ni saw pawh saw thlang deuh lawk ah tui a rawn awm tawh a ni tihian heng lai hi lui kam ehh huan nul vel a ni a tisawn saw lam indoor hnung lampang. Ehh thingbuk piahah sawn kawr a awm a tin a lut kual ve leh ta a chumi kual leh he lampang ami tengge te veng lampang tui kha helai area hi tun tui len hnuah vawi khat mah ka la kai lo hei hemi chhuk thla zawh phei zel hi tengge colony kan tih mai sawlai sawtlabung village council tena chuan hnuai. In hmun nei lo te ho in chhehna hmun eh len phei kha a ni a chhungkaw engemaw zat an awm ve a. A hmun pawh a nuam viau va, mahse a hniam deuh hlek a ti a ni. Tilai chu khu khu lai thlang zawk khu chu chhuah loh theih loh a ni tawh a, hei hi chuan hnuai teh hi. He chhuat a eng lo ve hnai tlat mai ti hian inchhungah kan lut a hei ar vul lai te helai te pawh hei a rawn dil vek tawh a tunah hian inchhungah ka awm a hei a ruak ta huai mai a ni helai hi thenawm mai kha a ni ta a hei chhuat khu kawngka chin atang khuan a englo pil tawh a. Heng te pawh tui engmah la lut lo mahse lo in hmakhua lo in rin lawk a lo in suan ngai kha ni si. Hei hi chu chim ta miah lo pawh ni se buai tur khat kha chu an buai ta hrim hrim mai a ni. Hei hi tui lian eh kan tawrh dan eh pakhat a ni a, insuan chhuak hrim hrim a hi a chim miah lo pawh hian a pung. Insuan chhuak hi a pung lo thei lo a ni. He veng hlun area hei helai ka la thlen ngai loh mahnia tun tum chu nghawng nat ta deuh hei kan va kai a lawng kai kan hmuh fo na a ral lehlam kha a ni. Aw aw dakin hi kan zoom thin teh ang dakin hnung lam dakin tlang atanga building lar deuh kha saw saw a ni tuichim. Hei zau pempawm tawh khawp mai hei tuipui atang rawn dil lut vek a ni tihian tuipui a lang phah lo hrim hrim umm tihian kawng tawp tawp mai a ni tisawn nizan lam khan power and electricity department lamin heng laia inchim ah connection eng emaw zat hi an cut tawh a a chhan chu tuina chim a current la lut leh kal reng. A nih kha ven thawn awm thin a, hei hi chhiatna a lo thlen a tui lian te anih chuan department hrang hrang tan tlan thawh ho hi ngai khawp mai a, phe department lamin tui an rawn ngaihven a ngai bawk a chutiang zel chuan kan kal mup mup mai a ni. Hei chin a kan sawi ang khan tunah hian fit hnih a tling ang tawh la thlen lohna hi chhuat hi fit hnih vel chu tling ang ka ring fit hnih velin a la chim lo chung chung hian ti hian inseng hawi hi ngai vek tawh a ni a chhan chu a chim hnuah la mai ang tihna chi kha a ni lova. Hei heti hian hei pen pen mai a dil hi zau thui khawp mai he lamah hian tian sawlai pawh sawn kawngpui peng pakhat kha helaia kawngpui thingkung lam side a heta bazar lam nena inkalpawhna kawngpui leh umm tuna inrel sirah sawn kawngpui a kal bawk a ni. Hei ti pawh hian veng khat veng khat inkalpawhna area helai hian kawngpui hi chhuang hnihin ti hian a chim ta ti hian inkalpawhna hei VC tan pawh vei vah tunah hian kan VCP hoin kan kual a eh board mamawhna sang khawp thin mai ti hian tun hma atang khanin Kan khawper sub village te phei chu kan tlawh thei miah lo tihna a ni ti hian ah kan tlawh dawn chuan boat hire tur kan zawn a ngai a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni.